Tuntu ma chuan multiplication chungchang and discuss kan tumanga ama saberin 3 into 2 kan ti hian inti na nge multiplication ani chuan kan bel tina khani me umzia taka chuan 3 into minus 2 ni chuan 3 hlir hi voi ni kan bel tina ni ta 3 voi khat 3 voi ni kan bel chuan 6 tutiang che chuan alet ling zong in 3 hlir voi ni kan bel kan ti kha 2 hlir voi thum bel poni thauta ni 2 hlir voi thum bel alet ling zong poni nang don tin ani chu 2 hlir voi khat voi ni voi thum kan bel chuan 6 ani chu mathematics a chuan ti hian kan soi thina multiplication is commutative for any real number. Real number inga po for any real number. Multiplication is commutative. Chumi umzia chu a le b multiply hi b le a multiply ne include. Khoi mo zok po masa se a mo b mo chu for all a b belongs to real number. Chumi umzia chu true le 3 multiply hi 3 le true multiply ne in ang include. Mo chu tiang chi in true le minus 3 multiply hi minus 3 le true multiply ne include. Ta hian multiplication 3 hlir voi ni kan bel. Chuan ta hian 2 into 3 true hlir voi thum kan bel. Chu 6 ani. Chuan next a hian 3 into minus 2 en don taila. Tro 3 into minus 2 kan en don chuan 3 hlir voi minus 2 a complicate ta vector chu tiang nilawin elet zong che khan en taila a chan chu ta hian a le b multiply chu b le a multiply ne nang che kan ti to wang khan true hlir minus 2 hlir hi voi thum belila tro minus 2 hlir voi thum kan bel chuan 6 tro chuan assign chu minus 6 khani tani chu hetar chang khan en le taila 3 hlir voi ni bel 3 hlir voi ni bel 0 changin helam pangjong positive ania hei hi a distance hi a inkar hi 1 theu hei po 1 hei po 1 hei po 1 hei po 1 theu ani a inkar hi tro chuan 3 chu khoi chin nge 1 le 1 2 3 helai chin hi 3 nia chuan 3 voi khat dang enge 3 voi khat voi ni voi thum emi chin hi 3 voi khat 3 voi ni kan bel chuan enga nge ron thlen 6 ron thleng ani tro chu ilai 6 kan ti khani ta chuan 2 hlir voi thum bel po hi 1 2 hemi chin hi 2 nia 2 hlir voi khat hemi chin hi 2 nia 2 voi ni hemi chin hi 2 ni le 2 voi ni 2 voi thum kan bel chuan 6 thau khalo choka chumiam zia chu 3 into 2 le 2 into 3 kha alo inong chia kan ti khani ta chuan chu tiang chia chuan minus 2 hlir voi thum kan bel chuan heta tang hian kan pheya hemi chin hi minus 1 tro minus 1 hemi chin hi minus 1 chuan a inkar hlat zong kan soi chuan a inkar hlat zong kan soi don chuan hemit a inkar hi a inkar hlat zong chu minus 1 ani kan tingai lo tro heta tanga kan ina tanga so tilai hlat zong so minus 3 meter ani kan tingai lo aizola tanga lengpui hi minus 30 km ani kan tingai lo 30 km kan ti mai chin tro distance soinan chuan positive vec kan manga chumini wangin 0 le minus 1 inkar po hi a distance chu 1 thau ani ma se 0 train minus 1 kan kala tro chuan minus 1 train minus 2 kan kal a inkar hi 1 theu thau khani chuan minus 2 hlir voi thum kan bel chuan hemi chin hi minus 2 tro chuan hemi chin hi minus 2 dang le tro chuan hemi chin hi minus 2 dang le tro chutini chuan heng ho hi kan bel phei vek chuan minus 6 a vakal ta tro chutini chuan minus 2 into 3 chu minus 6 kan ti khalo ni ta chutini chuan minus 2 into 3 le 3 into minus 2 hi intuk reng tur ani wangin tro achan chu multiplication kha commutative ani to a wangin hei po hi minus 6 kan ti khalo ni ta chuan tuna hian
adot le hian nga tinge minus into minus hi nga tinge plus kan ti chin in le don chin taila minus 2 into minus 3 hi enge niang mo chumi an tur chuan adota hian minus 2 3 minus 3 hi enge minus 2 le 3 minus 3 to 0 tro 0 minus 2 le 0 kan multiply chuan 0 chok tro chu chum je chu eng number po 0 nen kan multiply chuan 0 chok ani tro chuan hei hian en tir chu minus 2 le 3 multiply minus 2 le minus 3 multiply chuan 0 tluk tur ani ti na hei hi 0 kan ti to a tluk tur ani ti na chuan minus 2 le 3 kan multiply chuan minus 6 a chuak kan tia chuan ta hian engemaw number chuak tur ani a chu chu kan la zong lo hei kan question kha tro x lo ti taila chu 0 chuak tur ani tro ti chuan minus 6 le enge belila 0 chuakang minus 6 le thil dang om them 6 lo 6 ani mai tro minus 6 le 6 bel minus 6 le 6 bel lo chu minus 6 le engemaw operate la 0 chuak tur chuan 6 bak 6 bel bak ti thei kan nei lo ni tro chumi ni wang chuan therefore x hi 6 ti na lo ni ta chumi om zia chu enge that is 6 to minus 2 le minus 3 multiply ti na chu ti ni chuan minus into minus hi plus lo ni tro chan chu hemi te om me lo se 2 into 3 chu kan thiat sa 6 ani tro 6 ani chuan minus lo ni ve ta box ya apani hian chuan chu mi te multiply chu a chuak tur chu 6 lo ni box ya ani chuan minus le minus kan multiply kha 6 lo ni ti na lo ni ta ni